Pu Deputy Speaker ka lawm e. Keimah chen zet leh ka ka lang ka lang dawn lovin ka hria. Pu Pu Deputy Speaker vawinia kan department chai pahnihte hi hrang deuh ang reng si inzawm tlat ei leh bara kan intodelh theihna atana Thawh hlawk tak ve ve ti mai ila department te an nia. Member dang te sawi pawh ngaihnawm a, sorkar hmalakna te kan phur tlang in beisei kan nei lian hle in ka hria a. Chutah chuan han sawi ti ila han sawi pawlh deuh nuaih kan duh a, demand hi mal mal in ka sawi lo mai ang a. A department tawi te te kha ka rawn thai lang mai ang a ka sawi pah hian pakhatna ka sawi hmasak ber duh chu demand number 42 Transport Department hnuaiah hian ngaih pawimawh deuh mai pakhat ka han nei chu intlan chhawk hi a rei ta ngar ngar hle mai a, a solution a zir chiangtu pawh hi kan awm chuang lo nge nia, nikum hmasa atang khan zawhna ka zawt tawh a, min chhanga kan han bawh zui a, a puangtu kha thian ni tawh tih kha kan chhanna hmuh zawng kha nia. Ah Transport te IMC te khatiang Coordination Committee kha ding ni awm tak a nia. Transport lamah ka zawt a, kan thuneihna a ni lo an ti bawk sia, IMC in kan ni lo an ti bawk sia, hei hi intlan chhuak hi enge a tul ber tawhna tun dinhmunah hian tih lai kha a ni a, tin an mahni lawka kan en chhin Aizawl khawchhung bikah bus timing din hun chhung bituka kan han tlan tir kha a hlawk thlak hle dawnin ka hria engvanga chhunzawm. Awle tunah khanin Pu TBC khanin intlan chhawk chungchang kha rawn sawi a ni. Hei hi ka veina a rei tawh viau mai a, enchhin tiin bul tan a ni a, enchhin kha extend zel niin tun hi kan thleng a ni a. He thil kher kher hi chu a rawt chhuaktute a demna lampang ni lovin enge tha ber tur tih enchhin kualna kha A niin ka hria a bul tanna chuan mahse lirthei a tih tlem phah loh zia chu kan hre chiang a, a ti pung zawk a ni. Tunah hianin he intlan chhawk hi han phel leh ta chiah seng chuanin lirthei chu a pung ngei ang a, aah eng emaw chenah chuan mahse la la solve theih hun chhung maw la chinfel theih hun chhungah hian kan awmin ka hria a, a hma scooty pakhat neia lungawi tur khan scooty pahnih a nei a ngai a, a nih loh pawhin aah tu emawni lirthei neih zat kha chu a pung tih hi chu a chiang a ni. Chuvang chuan a chhuak tur hi chu an chhuak tho tho a, an lirthei dang khan an chhuak mai a. He thil hi chu ahh a support ber tur pawla ka rin chu a lirthei zuartute hi niin ka hria sales chu a neih that phah ngei ang a mahsela kan khawpui chhung chu a thawl phah teh chiam chuang lo tih hi a chiang maiin ka hria. Veiawm tak a ni kha thil kha chu maw. Ta lo nge kan nih mipui hian kan hlawkpui riauin ka hria en chhunzawm tlak tak niin ka hre bawk a, kha kha ka han sawi nawn leh duh bawk a. A dawt lehah chuan PWD a han sawi hmasak kan duh chu kan kawng siam te a tha in a lawmawm em em a, amaherawh chu a building lam hi kan hrut vak lovin ka hria, a kawng lai deuh ngawr ngawr kha kan han sawi a, a building bikah hian Kan SOR hi hlui tawh ang reng em em mai, 2019 a nia, Department lam khan siam that tumna an nei niin ka hria, nghahhlelawm hle in ka hria, Cost Index hmanga han bel leh pawp pawp mai hi market fluctuate reng karah rate, item rate contract ang law law kal theih a nih si loh chuan hei hi sorkar tan kan hlawk lo pui hle in ka hre bawk a. Dawt leh ah chuan defect liability period kan neih chung hian Monitoring hi kan pha zo chiah lo nge nia, heng hi zau zawk a puan zar a ni thin lo. An guarantee hi a tlem bawk sia, an forfeit duh zawk deuh tlat zel mai laia hi. Heng contractor ti tha peih lo leh anmahni maintenance period chhung pawh ti peih lo ho hi chu na taka hrem an license cancellation thleng pawha hmalak hi a tha hle in ka hria tih kha ka han sawi tel ve duh a. Awle vawinia kan sawi a pawimawh zual bik kan tih zinga kan highlight duh bik chu moral reformation hi ni. Hemi vawinia kan demand kan minister pahnihte demand atang hian Zoram mipuite ah insiam thatna nasa tak min siam a, sorkar kan beisei dan a danglam a, sorkar laka kan phut pawh a danglam tawh a, hei hianin i enge ni harh tharna min pe in ka hria a, fiamthu te pawhin member te pawhin an han sawi nawk nawk a, stamp duty a han sang te, POL a ses kan han lak te, buhfai man a han to chungchangah te, a card var nei te ti mai teh ang, a non NFSA food security in a huam loh chung chung kha chen kan lo tih te, han tih tlem a han ni te, tin re group A chin officers te. an ration card ah te non eligibility han thliar fel a han ni te hianin sum enge ni hum sorkar in sum a hum tih piah lamah hian mipui hian kan moral ah hian a hma a kan thil lei te chhiah kan va pek a kan nitin chen ral a kan chhiah va pek hi chu kan ngaihtuah tak tak lo. Lih vei lama mite khan Pu Deputy Speaker, heng vanga kawng tha ta leh hei mi vanga siam tur deuh ngawr ngawrah khan an ngai a, sorkar hian khawi mi mah sum a nei lo. A dang zawng zawng pawh kan lo pek thin leh sorkar in a lo hman thin a kha mipui thaw khawm vek tho a ni. Tuna mi hi thil thar a ni lo va, amaherawhchu chu mipui ten kan thaw hlawk ta a, chuvang chuan kan thik thu pawh a chhe tur a ni tih erawh chu ka pawm thlap a, mipuite rilru a tha ta hle in ka hria a, engah nge pawi hei social media te kan lo thlir ve a, An tawng lawng lawng mai ni. A petrol diesel ah pawh cheng nga pawh la se enge pawi kan kawng a that chuan tih te kan han hria te hi sorkar ah rinna kan nghat lian tih a langin ka hria. Lawmawm lawmawm dangdai tak a ni. A chawhma lamah khan chawhnu lamah khan i vei lama thu West Tuipui bial tu zawng tak Pi Provai khanin kawng siam tha thei lo kha ti deuh khan ka hria a, a tha lo lai kha rawn hre teuh mai a. Pu Deputy Speaker, nangmah kal tlangin kan ngen duh chu kawng siam tha thei lo party a awm tawh lo hram sela, a siam tha thei party ah hmun a awm tih kha kan sawm nghal ni sela, kawng hi kan siam tha mek niin ka lo hria a, an hmalakna tam tak karah hian hei hmanni ah khan resolution ka put luh ah khan lawmthu sawina kha a ni a, khata ka lo inpuah chana khan information ka lo khawnkhawm atanga ka thil hmuh te tawi te han sawi tel kan duh a. Chung zingah chuan kum hnih lek sorkar upa kan ti fo thin a, hetah hian sorkar intent, he sorkar ina a ngaih pawimawh hmasak a nih zia hi a lang chiang em em in ka hria a. A hmasa berin Saskia Vaibel che sang hnih zali in puk tawh an tia sang thum a kai dawn chu ni mai a hei. Amaherawh chu hmun thum a then a hmun khat hi PWD kutah a awm a ni. Chu chuanin kawng siam kawngah he sorkar Commitment hi a tilang chiangin ka hria a, Minister hmalakna te, kan Chief Minister hmalakna te a fakawm em em in ka hria a. Saskia hian vawiin thlenga PWD hnena sum kal tawh hi, sum dah tawh hi kawng hrang hrang siamna leh building telin Vaibelchhe zakua sawmkua pathum leh nuaih sawmnga pathum a tling hman a ni kum hnih chhungin. A te lo hle mai a, chutiang bawkin Urban Infra Development Fund ah UIDF ah Tranche 2 ah khan Vaibelchhe hnih leh nuaih 20 dah a ni a, Tranche 3 ah khan Vaibelchhe kua leh nuaih 50 dah a ni a, vaiin Vaibelchhe 11 leh nuaih 70 zet dah a ni a, NABARD 30 ah khan Rural Infra Development Fund ah khan kawng atan liau liau hian Vaibelchhe 67 leh nuaih 24 zet dah a ni tawh bawk a. Chutiang bawkin Nesis Road-ah donor hnuaiah hian Western Bypass chu kan tihchhuah san tih palh takin Nesis Road liau liau an lo la tih loh bik atang khan Vaibelchhe 252 leh nuaih 54 teh meuh mai hai chhuah a ni bawk a. Hemi piah lamah hian One Time Improvement te, Central Road Fund atang te leh Eng nge ni, short term maintenance contract neuh neuh rawn chhuak hi Vaibelchhe za chuang a ni ta bawk a. Hemi bakah hian PMGSY ah heng chu sawi vek lo ta ila, kan budget size hi tlem deuh angin lang mah se la RE lam kha kan en tha duh chiah lo a leh actual a kha. PWD kha Vaibelchhe zali chauh a ni, finance ah dah tam tih te kha a lo awm a, kan en ve a budget bu hi. Finance a tamna chhan ber chu kan budget pumpui 14% kha pension Pensioner te lawmman a nia. 14% ka han pai leh ta ula za zelah 60 vel chiah finance ah vang a. Chutarang chuan Vaibel che sang chuang hi PWD transfer leh tur a la nih hmel a. Han paih ta ila a tak takah chuan en ula 2024 hnih nga zpm sorkar hmasa ber kumah khan actual expenditure PWD ah khan Vaibel che sang khat 75 leh nuai 20 a tling a ni. Nikum RE kha kan en chuan Vaibelchhe 1000 zaruk 73 leh nuaih 97 a tling a ni. Chutiang bawkin kumina Vaibelchhe 402 pawh hi a la pung leh dawn a ni tih hi chu a lang reng mai a. Kawng ngaih pawimawhna ah hian lang chiang em em kan thlir chuan 2024 hma lamah khan a tlangpui thuin Road Fund Board hnuaiah khan Vaibelchhe 30 dah a ni thin a. Chutiang bawkin 5054 kan tih mai Infrastructural Assets Road Infra ah khan Vaibelchhe 70 vel dah a ni ve thin a. Zpm a lo sorkar atang khan Road Fund Board hi cess atanga belh niin nikumah khan Vaibelchhe 55 dah a ni a, kuminah chuan Vaibelchhe 83 ah lo kai ta a. Chuan Road Infra Major Scheme dang tel miah lo a nih chu State own budget atanga dah sa hi Sangni 24 hnih ngah khan Vaibelchhe za ah san a ni a, hnih li hnih ngah ah pawh khan Vaibelchhe 30 dah niin PWD Hnuaia mi tur tho Road Infrastructure Finance Department hnuaia la awm a kha Assets Creation kha Vaibelchhe 70 kha PWD ta tho a ni. Chutiang bawkin kuminah pawh hian 5054 Infrastructure a 30 crore piah lamah khan Finance Department hnuaia 70 crore la awm a kha Road Infrastructure PWD chan tho zel a la ni tih kha ka han sawi chiang duh a. Kan sawi tlem deuh lek lekin ka hria a, sum leh pai, Government spending, Pattern kan en chuan sorkar hian a ngai pawimawh a ni. He a ngaih pawimawh ang zet hian revenue ah te eng nge ni buhfai chungchang ah te heng ah te pawh hian hma kan sawn zel beisei ila stamp duty te pawh one atangin 3% a han pung a, amaherawh chu hmalak kan la ngai tih a lang. 1% kan lak lai ai khan 3% kan lak hnu hian a punna rate kan chhut erawh chuan a double phah awr a ni. Chuvang chuan chhiah awl ru emaw Undervaluation emaw kan tam tihna a ni. Ram lei leh hralh chungchangah pawh tih kha ka han sawi tel duh a, chuvang chuan hmun tam takah kan rilru te siam that mekin a awm a, kan leibat leh kan tih tur leh kan mawhphurhna sorkar hi keimahni ta a ni, democracy ni. He ram hi keimahni siam a ni tih mipuite rilrua kan tuh mek lai hian uar leh zuala heng hi kan zavaiin mipuiah kan hrilhhriat a ngai a, a hmanna turah hman ni sela vawiin nia Ah kan demand te demand number 6 Pu B Lalchhanzova demand te 6, 17 leh 26 a vaiin Vaibelchhe 365 nuai sawm sing sarih sang hnih te ah Pu Vanlalhlana demand number 12, 42 leh 45 a vaiin Vaibelchhe 446 nuai 45 sing khat sang li te hi A nihna taka hman a ni a, a thlenna tur mipui hnen a thlen ngei theihna turin ka rawn thlawp ve a ni e, ka lawm e. Umm. Heti khan kan duh tawk ang a, Pu TBC a thusawi a pawimawh ka ti em em mai chu Moral Reform tih kha a ni. Kan rilru suk thlek hi kan thlak danglam hi hun ve tawh viau mai a, mahn ang reng kha tun hi ni thei lo va, tin mipuite pawh hianin hemi kawng zawngah hian chuanin hma kan sawn zawk. in ka hria a ni. A political game hi chu a awm reng dawn a, a rawn rei telh telh anga khawvel a rawn changkang telh telh chung hianin a la awm rengin ka ring a. Political ei game maw politics hmanga inbeihna ang chi te hi chu la rawn awm zel anga entir nan ah petrol manah cheng chuti zat tax kan chawi tih ang chi te heng hi chu hun ve tawh a ni. Kan ram develop zia ngaihtuah chuan maw mobile phone rawn chhuah tirh khanin cheng sanga man mobile phone kha man tauh tak a ni. Marawh chu khawvel a rawn changkang a, kan income hi a rawn pung ti mai ang aw. Economics lamah thiamna ka nei lo nangin he thil hi chu mawl mang thei ang bera en pawhin a chiangin ka hria a. Tunah chuan mobile phone nuaih chuang man hum fir fer thei te kan awm tawh a, down payment pap pap thei te kan awm a, EMI a lei te pawh awm tho mai ila, chutiang te chu kan ni tawh a ni. Ahh mobile phone rawn chhuah tir a cheng sanga man to kan tih lai khan tunah chuan cheng nuaih khat man hum fir fer hi kan tam tawh a ni maw? Khatiang te kha a ni a, engpawh ni se hmasawnna hi a rawn thleng zel a, a rawn kal zel dawn a, chungah chuanin Tax chawi te pawh hi mipui chuanin kan ui em em loin ka hria a, hmanna tur dik taka hman a ni a, ram tana development a rawn thleng a nih chuanin kawng te pawh hei kan nei tha ta em em mai a, hetiangah te hian a nihna taka hman a nih chuanin nia a tha, a tha vek mai. Enge politics a inbeihna mawl bang ber ka tih chu mipui thawhkhawm hmanga kawng siam tih ang chi te a rawn ri leh thin a, mipui thawhkhawm hmanga kawng siam kha thil pawi a ni miah lo a, a nihna tur pawh a ni. Maw tax kan chawi anga ta tang khanin chhiah tlingkhawm atang khanin an utilize anga a nihna tur dik tak an hmang mai tur a ni a, a nihna tur dik tak a ni. Maw tuna politics inbeihna hi a ni lovin ih mipui chhiah tlingkhawm atang khanin kawng tha hmu chuang lo ila maw kawng atana chhiah an lak ah atang khan kawng tha hmu chuang lo ila ih development kawngah khan awm lo ta seng chuanin thil tha lo tak a ni thung anga mahse tunah chuan a hmanna tur dik taka hman a nih hmel a engpawh ni se. Umm moral reform a pawimawh lutuk ringawt. Mipuite pawhin kan rilru suk thlek kan thlak danglam ve ngai, kan rilru kan tih zau ve ngai a, kan inzir peih a, kan in chhiar zau peih ve te ngai tin hei ih session te kan ngai pawimawh ta em em mai a, a lawmawm ka ti a, youtuber te ka youtuber pui te pawhin an react nasat vang te pawh a niang a, hetiang vang te pawh hian a niang ih views a tha em em mai a, session te pawn thlir a hlawh tih hi a chiang viau tawhin ka hria engpawh ni se. Ka tih zawng kha tun tum video chu ni sela Pu TBC Lalven chhunga sawi tha ka ti khawp mai. Moral reform kan mamawh tak zet zet a ni.